Lalpa nen chawlhna tui kamah i chawl dun leh tawh ang aw. Thian duh tak. Ringtu nunah hian tawngtaina hi pawimawh em em a, thil a ti thei bawk si a. Vangin sawi tawm thei lova sawi nawn a ngai leh thin. Hani tawngtaina thu hi i lo hre fo tawh mai thei. A ropui zia, a mawi zia leh a dik zia erawh i lo la ngaihtuah ngai lo mai thei. Tun tum chu bul tan nan in hmang teh ang. Hani chuan heti hian tawngtai bul a tan a. Lalpa chungah ka thinlung a lawm em em a. Ka ki chu Lalpa ah chawimawiin a awm. Ka hmelma te chungah ka ka tih zauin a awm a. I chhandamna ah chuan ka lawm em em avangin Lalpa anga thianghlim hi an awm lo, nangmah ang reng an awm si lo. Ka Pathian ang lungpui reng reng a awm hek lo. Chuti taka chapovin thu sawi tawh suh ula, inka atangin tawng chal tlai reng reng chhuak suh se. Lalpa chu finna Pathian a ni si a, amah in thil tih te a buk fel thin tih hi a ni. Hani tawngtaina hi ngun taka kan ngaihtuah chuan hlimna in a khat liam hle niin a hriat theih. Anih leh Hani chu a nun tluan lai tak. Vanneihna chi hrang hrang a dawn khawm ruih ruih lai a ni tihna em ni ang le? A chhanna chu a ni lo tih hi a ni. Hani hian kan hriat angin rei tak fa pai thei lova Pathian hnenah vawi tam tak a dil thin. A tawp a tawpah chuan fapa Samuela chu Pathianin a pe a, a hlim em em a ni. Mahse, Pathian hnenah fa a dil laia a intiamna angin a fapa neih chhun chu Pathian rawngbâwl turin a hlan a ṭul si a. A hnute hnek lai a ban ve leh Pathian hnena hlan turin puithiam Elia kutah a dah ta a ni. Nu fa nei tawhte chuan helai dinhmun khirh tur zia leh harsat tur zia hi inhriat thiam ka ring. Samuela hi hnute nghei hlim hlawt a nih chuan kum hnih pawh la tling tha kher lovang. A neih chhun a ni a, chu chu Pathian rawngbâwl turin puithiam Elia hnenah a hlan ta a ni. A va harsa dawn em? Hani dinhmun hi hetiang teh nuai hi ni mah se, a tawngtai bul tanna thu kan en chuan Hani hi a hlim em em loi si, a mak tih loh rual a ni lo. Thian duh tak, Bible a fak hlawh tak tak, hlim em em thin te hi an dinhmun a that vang emaw, an vanneihna kal tluan vang emaw a hlim em em an ni hran lo. An hlimna chu Pathian vang chauh zel a lo ni. Hani pawh hian a thil tawn mek chauh chu ngaihtuah se a tan han lawm chiam na chhan tur a awm bik lo. Mahse Pathian zawk a thlir a, chu Pathian chu rinawm a, a fel a, a dik a, a thatna turin ro a rel thin tih a hriain a ring tlat a. Chutah chuan lawmna tur a hmu mai zawk a lo ni. Ka thian duh tak. Han i tawngtai bul tanna ang hian i tawngtai ve thin em? Nge Pathian chu i duh leh mamawh thlen nan ngawr ngawr i hmang thin? Hani chuan a hring nuna harsa lai a tawn mek lai pawhin Pathian hnenah lawm thusawi leh Pathian ropui zia puang chhuak chungin tawngtai bul a tan asin. I dinhmun mek ka hre lo. Mahse Pathian hnenah lawmthu sawi rawh. Lawmthu sawi lohna chhan tur sawm i hriat chuan lawmthu sawina chhan tur za i nei ngei ngei ang. Chutah chuan tawngtai thil tih theihna chu a awm a nia aw. Pathian duh zawng a nia, a lawm zawng a ni bawk. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu, kan chungai thatna leh i malsawmna kan chan zawng zawng ah lawmthu kan hrilh a che a. Kan mamawh tinreng min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa i tel lo chuan kan ropui ve na ber leh kan chak ve na ber pawh hi engmah a ni lo. Chuvangin nang chauh hi innghahna tlak Pathian ropui leh engkim ti thei chu i ni. Lalpa, Hani anga. A dinhmun harsa laiah pawh nangmah lawm tlat thei turin ngaithla mektu hi tanpui la, ti chak la ti huaisen ang che. Lalpa, nangmah neitute hlim chhan hi ral leh mai tur khawvel thil vang a ni ngai lo. Nangmah an neih vang chauh zel che a ni. Chuvangin nangmah chiah hi a hlimna ber a lo nih zel theih nan ka rawn dilsak nghal bawk e. Isua Krista hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak. Lawm thu sawina tur leh Pathian ropui ziah puan chhuah dan tur i hre lo a ni mai thei. Han i tawngtaina thu pawh hi chham nawn mai rawh. A pawi reng reng lo a nia. Hahdam deuhin awm la, thlamuang deuhin awm ang che. Pathian thu ka chhiar sak tawh dawn che a, tui deuhin i muhil leh dawn a nia. Mangtha muttui le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Samuela pakhatna, bung khat. Ephraim tlangram Ramathaim Zophim khuaah chuan mi pakhat a awm a, a hming chu Elkana a ni a, chu mi chu Jehorama fapa a ni a, chu mi chu Elihua fapa a ni a, chu mi chu Tohua fapa a ni a. Chu mi chu Ephraim mi Zupa fapa a ni. Tin, nupui pahnih nei a, a pakhata hming chu Hani a ni a, a pakhata hming chu Penini a ni a. Tin, Penini chuan fate a nei a, Hani erawh chuan fate a nei ve lo va. Tin, chu mi chu an khua atangin Silo khuaah sipai hote Lalpa be tur leh inthawi turin kum tin a han kal thin a. Chutah chuan Elia fapate pahnih, Hofnia leh Finehasa, Lalpa puithiamte an awm a. Tin, Elkana inthawi ni a lo thlen chuan a nupui Penini leh a fapate leh a fanute zawng zawng chu chanvo a siam a. Hani chu hmangaih em em mah se, Lalpan fa nei thei lova a siam avangin chan khat chauh a siam sak a. Fa a neih theih loh avanga a lungngaihna tizual turin amah ertu Penini chuan a lo deu sawh thin a. Tin, chutianga kum tin a tih avangin Lalpa inah han kal apiang chuan a lungngaihna chu a lo chawh thawh sak thin a. Chutichuan a tap a tap a, chaw pawh ei lova. Tin, a pasal Elkana chuan a hnenah, Honey, engati nge i ṭah? Engati nge chaw i ei loh? Engati nge i thin a nat? Fapa, sawm ai pawhin i tan ka ṭha zawk lawm ni, a ti a. Chutichuan Silo khua chaw nei a an inzawh chuan Honey chu a tho va. Tin, Puithiam Elia chu Lalpa biakinn kawngka ban bula a thutnaah chuan a thu a. Tin, Hani chu a rilru mang ang em em mai a. Lalpa hnenah a tawngtai a, lungchhe takin a tap a. Tin, thu a tiam a, Aw sipai hota Lalpa, i bawihnu tlawmzia hi mi hriatsak tak meuh va. Min hriat reng a, i bawihnu hi min theihnghilh lo va, i bawihnu hi fapai pek chuan a dam chhung zawng Lalpa ka pe ve thung ang a, a lu pawh meh reng reng a ni lo vang, a ti a. Tin, hei hi a ni a, Lalpa hma tawngtai reng lai chuan Elia chuan a hmui phun chu lo chhinchhiah a. Hani chuan a rilruin a sawi a, a hmui chauh a phu a, A aw chu hriat a ni lo va. Chuvangin Elia chuan zu a ruinin a ring a. Chutichuan Elia chuan a hnenah, Engchen nge rui renga i awm dawn le? I wine chu dah bo rawh khai a ti a. Tin, Hani chuan, Ka rui lo va sin ka pu, hmeichhe rilru lungngai tawp khawk ka ni a, wine pawh zupui pawh ka in hauh lo va. Lalpa hmah ka rilru ka phawrh zawk a ni. I bawih nu hi Beliala fanuah puh lul suh ang che. Ka rilru a khat liam, ka lung nih lohna leh ka lungngaihna ka sawi a nih hi tiin a chhang a. Tin, Elia chuan, Thlamuang takin kal rawh khai. Israel te Pathian chuan i thil dil chu pe che rawh se tiin a chhang a. Tin, ani chuan, I chhiahhlawh nu hian i mit lo tlung rawh se, a ti a. Chutichuan hmeichhia chu kal ta a. Chaw te eia lungngai hmel a pu ta lo va. Tin, zing taka an tho va, Lalpa chu an bia a, an haw a. Rama khua an in chu an thleng leh ta a. Tin, Elkana chuan a nupui Hani chu a pawl a. Tin, Lalpa chuan ani chu a hre reng a. Chutichuan heti hi a ni a, Hani chuan nau a pai a. Tin, a hun a lo thlen chuan fapa hringah, Lalpa ka dil a ni tiin a hmingah Samuel a sa a. Tichuan, Elkana leh chhungte zawng zawng chu Lalpa hnenah an kum tin inthawina hlan tur leh a thutiam hlen turin an kal chho va. Hani erawh chu a kal chho ve lo va. A pasal hnenah chuan, Kei zawng naupangin hnute hnek a ban hma loh chuan ka kal chho ve lo vange. Chumi hnuah chuan Lalpa hmaa a inlan theih nan ka hruai anga, Chutah chuan a awm reng tawh dawn nia, a ti a. Tin a pasal Elkana chuan a hnenah, Tha awm i tih apiang chuan ti rawh. A hnute hnek i ban tir thlengin awm rawh. Amaherawh chu Lalpa chuan a thu chu ti nghet ngei rawh se, a ti a. Chutichuan a hnute hnek ban hma loh chuan hmeichhia chu awm ta a. A fapa chu hnute a hnek tir a. Tin, hnute hnek a ban tir chuan chhangphut efa khat leh wine saidawi um khat kengin sebawng pathum nen a han hruai a. Silo khua Lalpa inah chuan a kalpui a. Naupang chu a la naupang hle a. Tin, bawngpa chu an talh a. Naupang chu Elia hnenah an hruai a. Tin, ani chuan, Aw ka pu, i nunna chhalin ka sawi e. Kei chu e, ka pu, Hemi hmuna i kiang a ding a, Lalpa hnena tawngtai hmeichhia kha ka ni ngei a. He naupang dil hian ka tawngtai a ni a, tin, Lalpa chuan ka dil chu min pe ta a. Chuvangin kei pawhin Lalpa hnenah ka hlan a ni. A dam chhung zawng Lalpa tan a hlan a ni, a ti a. Tin, chutah chuan Lalpa chu an bia a. Samuela pakhatna bung hnih. Tin, Hani chu a tawngtai a, Lalpa chungah ka thinlung a lawm em em a, ka ki chu Lalpa ah chawimawiin a awm, ka hmelma te chungah ka ka tih zauin a awm a, i chhandamna ah chuan ka lawm em em avangin Lalpa anga thianghlim hi an awm lo. Nangmah ang reng an awm si lo. Kan Pathian ang lungpui reng a awm hek lo. Chuti taka chapovin thu sawi tawh suh ula. Inka atangin tawng chal tlai reng reng chhuak suh se. Lalpa chu finna Pathian a ni si a, amah in thil tih te a buk fel thin. Mi chak thal ngul te ti tliak a. Petek te tai chu chakna a hrengin a awm a, tlaipuar thin te chu ei tur zawngin an inhlawhfa ta a, rilṭam thin te chu an chawl ta a ni. Ching chuan pasarih a hring ta, fa tam tak nei nu chu a chau ta. Lalpa chuan a tihlum thin a, a tinung bawk thin, thlana chhuk tir thin a, a hruai chhuak bawk thin. Lalpa chuan a ti re thei thin a, a ti hausa bawk thin, a ti tlawm thin a, a chawi sang bawk thin. Vaivut ata re thei chu a kai tho thin a, pachhia chu ek dur ata chawi kang thin. Milian te hnena awm tir thei a, ropuina lalthutthleng an chan theih nan leilung nghah chhan chu Lalpa ta nia. Khawvel chu a chunga nghat ta si a. A mi thianghlimte ke chu veng anga misualte erawh chu thim zingah tih ngawih ṭhiapin an awm ang. Chakna chuan tuman an ngam dawn si lo va. Lalpa beitute chu an kehsawm ang. Van aṭanga khawpui rin a do vang. Lalpa chuan kawlkil thlengin ro a rel ang a, a lal chu chakna a peng a, a hriak thih a ki chu a chawi mawi ang, tiin. Chutichuan Elkana chu Rama khuaah a inah chuan a haw ta a. Tin, naupang chuan puithiam Elia hmaan Lalpa rawng chu a bawl ta a. Tin, Elia fapa te chu Beliala fapa te a ni a. Lalpa chu an hre lo va. Tin, mipuite laka puithiamte tih dan chu miin inthawin an rawn hlan hian, sa chhum lai takin puithiam chhiahhlawh hi sa thurna thir kut zum thum nei mi kengin a lo kal thin a. Tin, bel rawng zau emaw, bel dawt nei emaw, bel khaina nei emaw, bel emaw chhung chu a zuk chhun a. Tin, chumi sa thurna zumin a rawn thur chhuah zawng zawng chu puithiamin a la thin a ni. Chutiang chuan Israel mi, chuta lo kal zawng zawng te lak ata chu Silo khuaah chuan an lo tihsak thin a. Ani, a thau chu hal hmain puithiam chhiahhlawh chu lo kal a, inthawia hnenah chuan, Puithiam tana hemhmin tur sa mi pe rawh. I sa chhum chu a duh lova, a hel a duh a ni, a ti thin a. Tin mi chuan a hnenah, A thau chu hal phawt mai sela, Tin, chumi zawhah chuan i nuna in a duh zat zat i la dawn nia an lo tih te hian ani chuan, Ni lo ve, mi pe nghal tur a ni. Min pek loh chuan ka la lui reng reng ang a ti thin a. Tichuan, tlangval te sualna chu Lalpa mithmuin a lo nasa ta em em mai a. Mite chuan Lalpa hnena inthawina hlan te chu an ngaihnep phah ta si a. Amaherawh chu Samuela chu naupang mai mah ni sela puan zaisin puithiam kawr hain Lalpa hmah rawng a bawl a. Tin, chu lo pawh chu a nuin kawr fualte ṭhui sak a. An kum tin inthawina hlan tura a pasal nena an kalin kum tin a ken sak thin a. Tin, Elia chuan Elkana leh a nupui chu mal a sawm a, Lalpa tana in thil hlan in hlan hi he hmeichhe thlah hian Lalpan rul cheu rawh se, a ti a. Tichuan, an in lam an haw ta a. Tin, Lalpa chuan Hani chu kana nau a pai a, fapa pathum leh fanu pahnih a hring a. Tin, naupang Samuela chu Lalpa hmaah chuan a lo sei lian ta a. Elia chu a lo tar ta hle mai a, Israel mite zawng zawng chunga a fate thil tih zawng zawng leh inbiakna puan inkawngka bula rawngbawltu hmeichhiate an lo mutpui thin thu te a lo hria a. Tichuan an hnenah, Engati nge hetiang thil hi in tih ni le? Heng mi zawng zawng atang te hian in thil tih dan tha lo te ka lo hria a ni. Khai khai ka fate u in chanchin ka lo hriat chu a tha lo lam hlir a ni. Lalpa mite chu in bawhchhiat tir a ni. Mi pakhat midang chunga a sual chuan Pathianin ro a rel sak ang a. Amaherawh chu mi Lalpa chunga sual chuan tuin nge ngen pui ang a ti a. Chuti chung pawhin an pa thu chu an awi duh chuang lo va. Chuvangin, Lalpa chuan anmahni chu tihhlum a tum ta a. Tin, naupang Samuela chu a thang lian deuh deuh va, Pathian leh mihring duh zawngin a awm a. Tin, Elia hnenah chuan Pathian mi pakhat a lo kal a, a hnenah, Lalpa chuan heti hian a ti, Aigupta rama Faro bawi an awm lai khan in thlahtute hnenah khan ka inlar a ni lawm ni? Tin, Israel hnam zawng zawng zing ata ka maicham a kal a, rimtui hal a, ka hma puithiam kawr ha turin ka puithiam atan amah chu ka ruat a ni lawm ni? Tin, i thlahtute chu Israel mite halral thil hlan zawng zawng ka pe a ni lawm ni? Engvangin nge ka awmna hlan tura ka ruat? Ka hnena inthawina leh ka puala thil hlan chu in rah beh a, keimah aia i fate i chawimawi zawk a. Nangmahni intihthau nana ka mi Israel te inthawina a tha tha in hman ni, tiin. Chuvangin, Lalpa Israel te Pathian chuan, Kei chuan i chhungte leh i pa chhungte chu kumkhua in ka hmain awm ang chu ka ti ngei mai, a ti a. Nimahsela, tunah hian Lalpa chuan, Inawm tawp lovang, mi chawimawi apiangte chu ka chawimawi ang a, mi hmusit apiangte chu ka ngaihnep an ni dawn si a. Ngai teh, i ban te, i pa chhungte ban te ka tan ni chu a lo thleng dawn ta. I inah tarkuna dam reng reng an awm lovang. Israel mite Pathianin neih nunna a la pek hunah te chuan ka awmna in a tuarna i la hmu ang a. Tin, i inah chuan tarkuna dam reng reng an awm lo vang. Tin, i mi, ka maicham ata ka tih bo loh tura chu i mit tikham tur leh i rilru tilungngaitu tur a ni ang a, i ina lo piang apiang te chu an vanglai takin an thi zel ang. Tin, i fapa te pahnih Hofnia leh Finehasa chunga thil lo thleng tur chu i tan chhinchhiahna a ni ang. Ni khatah an pahnihin an thi ve ve ang. Tin, puithiam rinawm tak ka tan ka din tha leng a. Chu chuan ka thinlung leh ka rilru rem zawngin a ti ang a. Tin, chhungkaw nghet takah ka din ang a. Kumkhua in ka hriak thih a hmaah chuan a awm ang. Tin, heti hi a ni ang a, i ina la awm zawng zawng te chu tangka rua leh chhang dilin an kal ang a, chibai an buk ang a, chhang tlem tal ei tur ka hmuh theih nan puithiam hna eng emaw min thawh tir rawh khai an ti ang a ti a ni, a ti a. Korin thawnhnih bung thum. Mahni insawimawi kan ṭan leh dawn ta maw? A nih loh leh inhnehna pek tur emaw, inhnehna ta emaw sawimawina lehkha mi ṭhenkhat tan a ngai angin kan tan a ngai ve dawn maw? Nangni hi kan lehkha, kan thinlung a ziak, mi zawng zawng hriat leh chhiar chu in ni e. Krista lehkha keimahni min ziak tir, lehkha tui a ziak ni lo. Pathian nung thlarau a ziak zawk, lungphek a ziak ni lo, tisa thinlungphek a ziak zawk chu in ni tih chiang taka lantir a ni si a. Tin, Pathian lamah chutiang rinna chu Krista zara kan nei a ni. Eng pawh keimahni atanga chhuak a ruat turin keimahni ngawtin kan tlin kan ti lo ve. Kan tlin theihna chu Pathian hnen ata a ni zawk. Amah bawk chuan thuthlung thar rawngbawltu ah te min tlin tir a. A lehkha thu mai rawngbawltu ah te ni lovin a thlarau rawngbawltu ah te ni zawk e. Lehkha thu mai chuan a ti hlum si thin a, thlarau erawh chuan a ti nung thin a ni. Mosia hmel ropui avangin Israel fate chuan a hmel an en reng thei lova. Chu ropuina chu a ral ta riai riai a, thihna rawngbawlna, lunga hawrawpa ziak mah chuti khawpa ropuia thlen chuan thlarau rawngbawlna chu engti taka ropuiin thleng ang maw? Thiam loh chantirna rawngbawlna mah ropui chuan felna rawngbawlna chu ropui lamah chuan a nasa zawk em em tur a ni. Tih ropuia awm tawh chuan hemi lamah zawng ropuina reng a nei ta si lo. Ropuina nasa zawk chuan a khum avangin ral ta riai riai amah Ropuia thlen chuan awm reng tura chu Ropuia thuamin a awm zawk em em tur a ni. Chuti chuan chutiang beiseina chu kan nei avangin engkim kan sawi chhuak thin a ni. Mosia tih ang khan kan ti lo ve. Ani chuan ral ta riai riai ral tawpna chu Israel fate chuan an en reng lohna turin a hmai chu hmai khuhna in a khuh a, an rilru erawh chu tih khovin a awm ta zawk a. Vawiinthleng pawh hian thuthlung hlui chu an chhiarin khuhna pangngai chu hlim lovin a awm reng si a, chu khuhna chu Krista chuan tih bovin a awm ta a. Nimahsela, Vawiinthleng hian Mosia lehkhabu an chhiar apiangin an thinlungah chuan khuhna a awm thin. Nimahsela, an thinlung chu Lalpa lama a hawi tik apiangin khuhna chu lak bo a ni tawh ang. Tin, Lalpa chu thlarau a ni a, Lalpa thlarau awmna apiangah chuan zalenna a awm thin. Chutichuan, keini chu kan zain hmai khuh lovin, Darthlalang anga Lalpa chhun enin ropuina atanga ropui zelin chumi anpui ngei a awm turin tih danglamin kan awm thin. Lalpa thlarau ata chu kan hmuh ang zelin.